oh Puiji-a in so anh soi thang he hu chu ni lo pali in bu ap an ham tel chu anhe me ulo chu ni ama hi anh ti cherang ve satlia mai ni hi Puiji-a Zawmdika chu anh ti ve ani hian anhe che lo deu chu ni ama hi a virvel na sal tu kat truang ti hlom le mai a chak lo lutuk khia a phili vel mai ni ai arura lutuk arura lo lutuk le jok arura lo lutuk Puiji-a alu hai he truang ti lo ma tuk ma hen du tok mai se kan vati em chak chu in ti ve vio boxia pali chu tel ne chia lo deu chu ni Puiji-a arura lo le mai